ole thlir tu le ngai thatu zong te in zawain chi bai le vek ule hei ni zan lama khanin Aizawl khawlaiah pistolin anin kap mi maya amakina rapthlak khop maya ti chuanin video rom viral te pawh a oma chung te chu kan thlir howanga engpon isela he mi pa le mi pa fer taka kanin sual ani chuan kutum len hen in sual mai thin turani hriam hrei le silai lampang tho hi chu apa vaklo mo tin silai le nei tur hianin rilru lama fit angai ve ni kan rilru a fit box si lova thin butut kan neya silai kan nei box si ani chuan hei mi ka mai te hi a lo oma chu wang chuan kan film khurangai tin tun laia hei mi hian in ve na silai pistol hi an pai fur towa boina neu nei te po hi in sum ram a thakop mai eng poni sela a video te kan clear howanga hei thuchiang tak a police lamin an ron chuat wa chung chu kan clear ho don ani ole kan kal thui mai no online games manga poisa hlo theina most play hi lo mel thret ve role tuna hian bengali superstar kausani mukherjee pona khel mek kani in register kanin cheng zanga kha welcome bonus ai dong theya ti chuanin 100% a secure mani ti chuanin phone pay te google pay le bank transfer mangin a thun zom theyani in sign up kan promote code a tra in 100% welcome bonus omani ti chuanin cheng zahi minimum deposit nei ve anga yani Isuan in 260% weekly reload bonus oma 16 million ho TV tablet smartwatch te hi ivan ichon idong theido nani most play hi download la cheng zani zali hi idong theya Facebook la mapo review wa tha mani tichoni member ri kan 15% commission na ombok ani in register kanin cheng zanga hi ivan ilo chon idong theya ni hunol no kha na most play game mang hi ani hun ron mang vero le hianin he car senatrang hianin papakhat hianin pistol lala aphora ti chuan ati boi pui pan kha vakhoina reka akap ngal bokani arap thla khop mai emizo Christian Sunday school kai kimtan mi ka mai te hi thil ol samani don lo ve ne na ruinge o ninga aboi thla kani ichuanin hei thuthar kan hre theita a bongkona silain anin kap ti kanan siarange di zanda kole minutes som nga vel kan ro ching puya kum somli palison of haitin sanga bongkon salom veng chuan lal hriat renga siak eng kum somni pakhat lal rong bol chu pistol 7.65 bor US siam mangin a om nuai lamba akap police atanga beng warna thudon danin ro ching pu hian kar khalin lal hriat renga hian bike ka khala bong kon kong pheila KFC bul vela anin ti buayani ro ching pu hian kar atanga silai phorin lal hriat renga om nuai lama silain akapa lal hriat renga hi athina sa leya Greenwood Hospital pan puyani ro ching pu hian silai license anei thu soin police te chuan license hi an ina an man ngal ro ching puya laka hian lal rong bol pa in FIR thet a the lut angin thu boy zia lu ani in ti boy poni sela hanin ka mi chu azia lo ve do ani kan share zelang video atanga alan dan chon ro ching puya hian silai kar atanga alak nu lal hriat renga hi kuta thak masa a lal hriat renga hian khoi letina bo beta ro ching puya hian aka pani lal hriat renga hi Greenwood Hospital a enkol mek ani engpon isela hriat renga hian dam thale sela tin a du sakna kan lana itong trai puyang u kan lowin ti boy palani pon hanin ka ang chi a cheber thleng tura hanin tiang chi hi chu azia lo kho mai din kutum te pon ching fel sela silai nen emaw hriam hrei chem nena hanin ti hi a thalo viau ani pu chairman le party shwai tute minister te le lungrol puite in zawain mif ko chi bai kabu ka chu helaya thu soi hi acha om viu rol hian au purom na lai hi om ve a chanchin thara te lo langa soi sual te lawma min aron ria kang ti te lawm ve boxia chu ti mek lai chuan helaya han soi chua kan malang na te han talan ve hi kan chak ve to boxia kan ho tu ten hun thatak ma he tianga minan siam sakhi
kan lawm tak zeta abekin PSU hi sarkar masa ministry masa te kha chuanin an lo kalpa deuh mai ni hian kan hmua han thut pawh khan a in thla lek leka chu ti rual chuan avan thaem ti na lai kan neya ti tur alo om nga la chu chuan min ti phur tlangin ka sia PSU wa chairman kan ho tu ten an ruat kha kan din muna kha kan lom tlang lom khop maya amaro chu buai thak deuh mai lo oma zit ko ha kan chairman te KVIB ya kan chairman te chuan bathing ina lang kuang hal chara thuma kan nei ni chu ti mek lai chuan ke ni po ba kan nei lo pathin tu kan nei lo ti kan chuta kan chut mek lai in home department in kan paisa lo ba chu ti mek lai chuan ke ni hian in kan staff te pension paisa tur te le ka som lama thelu tur sarkar ma sa te na lo ruwa man to an tu mga kan le tak lo wanga an fine nuai tam tak mai pek tu te lo oma chu tiang kara chuan ma kan la chho ani a mif ko chan chin hi bikin soya nuam chana amaro chu anuam chan kan ti lai khan a hau tak chan do na ni ti po kha lang reng maya chu tiang ka kai bo sai chho mek lai chuan thulo mom lo lam kan venga kan unit chal tlang unit thia kan jon sirati nimina chatuan ram min pansana kain buat sai na te ka ngai tu na te min pot peng le ni mi chang kai ani in kan ui tak zeta pu silaram enga kum somli pasari lanau pang takani a party tan po chhane mangaya apa mani luka kan chan to ani apa kha kan unit president ani a chu tiang chuan ani chung kwa har san kan to ka chu chuan min ti buai viu maya amaro chu kan ui na thu headquarters chu in khoma kan an tar lang theile kan ui zia te kan sun na te kan an tilang thei hi i lelama chuan a hluin ka se thunga mi pon chiat an to ka chu ti lai chuan mi dang chiat pui lo kan tor na te po om thei chu ti mek lai chuan ke ni ro chuan min tor pui tur te min sun pui tur te in voin da so pani hian a sun a vui na hun manani do na a thei te kan om chuan chulama po chon min kal pui ulak kan duwa chu ti lai chuan helai a hun kan an bang chowanga da so pani kan thleng chho thuak no po ni mai theya chu tiang kara chong kan oma kan dil ru hi i mi tha kan sun thina kan chan thina kan dil ru hi amang ang thina ni trangkai tak te veng chunga mi tena an hriat tena min han ho te hi kan lom te lu ne chu tiang chuan min kal san chomol mol zel maya poi tak zeta ni ti kha kan soi ma sa duwa tin athulo mom la pang kan chun zom le lok duwa hey mif ko he kan han thu chana rem kan an ruat chho chana eng tin tak kalang mo sarkar lam chuan privatize tur ti hi alo in riak ku mai sia kan tia finance le planning lama thilan seila privatize tur ania eng ma kan ti pui thei lo chu han tia chu chan kan bu ni amaro chu tiang ri ru pumia lo mai zet pm alo sarkara chu ta chuan supply department in sum tuang na cha min an pe a bu fai supply tur le chini supply turin additional supply ra mif ko min han duata chu chuan min han ti kang tak taka tun thlenga a chia chu ka sei lo nga in ot palang tun thlenga
supply department atanga lab kan mu chu nuai somsari chuang ani to ni chuaya changkai deuh mai chu home department hin ni amak kan tingatang beef ko tan hian home department hi bulkan channa department ani cni chu kan parent department ani a minen kol chang tlunga min lo kai suai thina chu ti mek lai chuan kan na thona tur sum le pai kan buaina chuan ministry ma sa ten ti da dan lo siat to chu achang chuan mif ko hi mif pa ti te an hingal lo thlaka mif pa ti lam hingal an thlaka mif pa ti chu a full form chi lang deuh thuk agency tiang khan an da ta a tha tiang chawan da thlaka kha mif pa kha kal le tak tak theilowa mif ko in kal le a chuan mif ko an kal le chu privatize thang an tia chairman point na siat lo line privatize turin an lo tireng maya chu tiang ang din muna ding chho mek lai chu kan en kol chho chan hi ni ta ni chu tiang ang din muna kan din chho na chan chu kan mun ma te an lo ke ji thi an lo se thi ni ya tila amoi che lo mai te vai re te a kan la khui so na te rotwai kan siam rotwai tin kan siam na te bai bing tin an siam na te kha home department tan khan alo rem chang viau maya an lo in pe an lo in la na chu chu ministry masalama khan a poisa poa in lan let tu din nan tia asset transfer ang turati ania amaro chu cha masale te pon an lo in la thi to lova chu ti chung chuan tun hun dei lo te chu khan zpm alo sarkar khan nuai somsari pakhat le ti mif ko hian home department atangin har salo ten min lanta ani home department chunga lawm thu kan sei tak zeta anzara na mumal tak kan kal chho pui theya anni ba ka supply department alo nia din planning department point in hun le ma te alo thing deuh sia toina in sam chona te in an kol chona ten tia nuai som ni pali hi rem changa an tia min on pe bokani tuna kan din mun te chu kan la sei lo wanga kan khek deuh rianga mif ko chanchin hi chairman kan ya changa kum khat ni nu ma set khan helai muna hian kalo din pui to a chiang vak lovin ka soya in thla sung deuh mai ka din puya chu tuna ro chuan kan thok ve ta tak taka in thla sung lem lovin en lo point bai ha deuh ti hian ti lo pudar sei deuh zar zar thei to don ani anuam ka ti khop maya kan ho tu tena min lo da hi atira kha chuan katia ka farnu te ni chira kan chairman ni seng deuh kha kan farnu te lo chuan na ti mayang akal zel don lo wa ga an chua san na mun khania khawlaiah ke ti thar le tura han lu kha chu eng tak tiang moti kha karil ru om thina ni amaro chu eng kim mai pathian hianin rem malo ruat theya pathian alo thu em maya chu wang chuan tiang he kan kal chho hun thatak mai kan mang chho zel ta ni he ka sia hemi tum hian sap thei kan so le tan thu te mif ko kal mang le alo din dan te ministry kal to te na dan lo tho dan te kha har san nan nei thu te tlem zong kan soi to a tun chuma chuan mif ko ina a tho chuat tu tho chuat tir kan tum te mala kan tum dan te kan han tar lang deuh zung zung do na ni mif ko hi sa khat zakwa somriat le pakwa December ni som pakwa khan dinania chu ti lai chu congress ministry lai ni